Kristian Thalai Pawl Zahpawh Branch te, Bial Zaipawl te nen kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a chu a ni. Hei kan hruaitu ten kan ziaktu ten a sawi khan Bial chung programme KTPM Kohhran Hmeichhia an han siam a. Hmun dang ka awm pawh hian ka tih ve fo dan a ni a, KTPM te Kohhran Hmeichhia te an han fang a, tu tunah phei chuan Pavalai kan nei a, Pavalai lamah pawh hian remchang kan la fang tur a ngai ta ila ka then ka ring a, a chhan chu Kohhran chhungkua rawngbawlna pek pawimawh tak tak te kan ni a, chumi han hlamchhiah hle mai hi a fel lo deuh in ka hre thin a, chuvang chuan ti heng kan tia marawh chu tih tam che har khawp mai KTP phei chu program kan ngah a, chuvang chuan eng emaw Nge thla bi a calendar te kan siam a kan tia khalai kar a lo inrawlh ve kha in thla hlum awm lek lek thin a, an pawh ni se tun bak a kan ti leh thei angem tih te rilru a awm a kan ti leh thei leh thei lo tur te chu kan hruaitu te nen pawh kan la sawi ho zel tur a ngai ila tha awm e. Bial zai pawl an awm tel zel thei a, bial kan fang ho thei a, an chungah lawmthu kan sawi a, bial zai pawl kan nei tha a tir a, ka rawn duh hma kha chuan dawrpui hmel an zai thiam vak lo ang min sir a tih te kha ka ngaihtuahna chuan a awm deuh a, amaherawh chu branch hrang hrang pawh kan nei a, bial zai pawl kan nei a, kan lo nei tha hle mai a, kan upa pakhat chuan In ngaithla ang a, i rin ang a ni a tia, a tir deuh tak takin kan biak zai pawl tha tak kan nei a, a lawmawm hle a ni tih kan sawi duh a ni. Pathian chu thianghlim ngaithla ila, Chanchin Tha Mathai ziak bung nga chang 33 ah kan chhiar ang a, chumi zawng chuan Philippi mite hnena Paula lehkhathawn bung thum chang sawm kan chhiar bawk a nia. Chanchin Tha Mathai ziak bung nga chang 13 Pathian thu chang lar tak tak a ni a. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Lei chi in ni e. Nimahsela chi hetah pawh chuan engin nge an tih a leh ang? Chuta chinah chuan paih chhuah a, mihring te rah mai mai chauhah lo chuan a tan mah a tlak tlai lo. Philippi mite hnena pawl loh kan bung thum chang sawm thu hi lo ngaithla zui ang u. A thihna nupui a thiin amah nen, a thawhlehna thil tih theihna nen, a tuarna te tawngpuina nen ka hriat theih nan, mithi zinga ta thawhlehna chu ka chang thei hram mahna tiin Lalpana thu thianghlim kan chhiat kan zat ang in sawm sak rawh se. Amen. I tawngtai u. Lalpa i Pathian. Zaninah Kristian Thalai Pawl Zahpawh Branch te nen nangmah pawl hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Kan bial zaipawl te nen tiang chuan ko kim takin zaninah hian nangmah pawl turin kan lo kal a ni. Lalpa, kan bial thalai te min thlah thlang ngai lo va, Min enkawl a min kai hruai a, i kut chakin min chelh thin. Keini branch ngei pawh kan ke penna hrang hrangah min hruai min nupui a. Vawiin hi zanin hi min hruai thleng a ni. I hruainak lawm thu kan hria che. Kan hma bak kan ke penna nangin hma min hruai sak la. I duh zawng a rawn bawl a, i duh zawng a ke pen a, kan thalai puite nangmah hian a hruai thei tur khawpin nangin kan thlarau lam nen min tih chak sak la. Zanin a lo kal te nangin thlarau in khatin min pawl la, kan thi zir tur kal tlangin i ropui zia min hmuhtir ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil a che. Amen. Tlawma. Dawttu a ni ang che tiraw? An sawi kan duh chu hei thalai te kan ke pen hrang hrangah Pathian hruaina kan chang thin a, hmasawnna tam tak kar a awm. Khawvelin hmasawnna karah pawh nasa takin rawn kan bawl thin hi a ropui a, inpekna nen theih tawp chuin rawn i bawl zel ang u tih kan sawi duh a. Khawvel miten anmahni duhzawng tia ke an pen a, an tlan mup mup lai hian nang leh kei hi chuan khawvel ning khawng hre si a, Mahse, khawvel nun tawngpui duh si lova Lal Isua Krista tana inserh hrang chunga Krista ropuina tur leh ram zalna tura ke pen zel turin inbuatsaih zel ila tih kan sawi duh a. Tin, hei kan bialah hian mahnia kan upa pakhat chu ka fiam a, kan bial chu biakin chhung inchena in inthlah ta em mai te ka ti. Min zan an kan ṭan tu tur chu nia rawn ti thlap mai a, ropui ka ti hle mai. Pathian biak in a kan kal hian Pathian be tura kal kan nih hre chunga kan kal ṭunin ka hria chu te chu kan sawi pui leh rih mai mai a. Tin chu bakah chuan Kohhran hmel lanna chu ṭha lai te kan ni a. Thalai hian kohhran hi nei tu ila, ta tu ila, kan mawhphurhna tur chu theih tawp chhuahin len ang u tih hi kan sawi duh bawk a. Tin, a biak ka sawi duh chu a hmanzana a do pek pawh ka sawi tawh a. Mobile phone biakin chhungah lo en mur mur te, lo khawih te thalai te ni ching lo ang u. Midang zirtirtu in ṭan ang tih kan sawi duh a. Biakinn chhungah hian phone hi kan hmang kha hle mai a, pawimawh a ṭul a awm a nih pawhin ka chhuak a, biakinn pawn ka hmang ṭhin a. Thenkhat hi chu biakinn chhungah hello ti mai mai zel a, hall te chu thufan a ni maithei a, Pathian biakinnah hi chuan kan phone hi dah ṭhap ang tih kan sawi duh a. Hei kan Branch Committee hian vawi hnih ka tel tawh. Chuta ka lo chik em em chu Branch Committee ten Committee line phone an khar nuam nuam lo reng reng. Chulai chu ka lo chik khawp mai a, ropui ka ti khawp mai a. Kan inkhaihhruaina fein ka hria a, biakinn chhungah chutin chiah chuan Pathian biak kan ni a, phone lo khalh lo nuk te chu inkhawm chang a ni. Kohhran inkhawm kan telna apiangah Chumi chu i vawng ang u tih kan chah duh che a ni. Chu chu khawi hmunah pawh ni se la vawng ila midangte tih hmuh tur i ṭan ang tih Zaninah hian kan sawi duh bawk a ni. Zaninah hian Pathian thu ril eng emaw lam sawi ka tum lo va, ṭhalai ten kan mamawh lam leh ka hriat kan sawi kan tum a ni. Tih hun a kal tawh hle mai a. Rom thufing an tih pakhat chu Ni leh chi aia tangkai zawk thil dang awm lo tih a ni e an ti thin a. Ni leh chi aia tangkai zawk thil dang awm lo an ti a. A hun laiin chian dah pawimawh zia lang a, an hriatthiam tur zawng takin Lal Isua hian khawvela ringtute, Kristian thalai pawlte kan pawimawh zia Tarlan nana tehkhin thua chi a hmang a ni. Chuta hmasa bera ka sawi tur chu thalai te hi al tur a ni kan ti a nih chu, thalai te hi a lang duh. Chi hi han liak ila a al a ti rawh. Mi tu pawhin liak sela al ringawt a ni. A changin a thlum lo va, a changin a thur ngai lo va, tu hmaah pawh ni sela danglam ngai lo. Chief Minister pawn pian zut ni se, pian liak sela a danglam chhung lo va. Tiraw, kan zinga nuna hmeltha ber pawh hian liak sela a danglam lo hrim hrim. Tu pawh hmachhawn sela a ze ngai a pu tlat a ni. Milian pawn mi rethei pawhin tlangval pa ṭek ṭawk tak hei kan ziaktute kan assistant reader te a ni, an ban te sek deuh a deuh a. Chung hma pawh chuan mi sen tam lam chuang lo tiraw nula nalh thlap mai hma pawh ni se a tam lam chuang a ze ngai a al tawp mai a ni. Chu ze nghet chu Kristian thalai pawl ten i nei ang u ka tih na a ni. He nun ze nghet hi tunlai hunah phei chuan thalai ten kan mamawh khawp mai. Awmna a zir danglam fo. Kristian thalai pawl member ka ni ang tih hi kan inngaihtuah la tur a ni. Tute emaw an party na hmuna va lar ve mai thei mawng sawi buai buai va lar ve mai thei. Tute emaw an thil tiang ti ve mai thei. Hetah KTP thil tia KTP em em thei. Awmna hmuna ze danglam zel nun hi chu a lak tlak tak tak ngai lo. Chuvang chuan Kristian thalai pawl member te hi kan awmna hmun apiangah i al ringawt mai ang u tih zan ah hian kan sawi dawn. Ringtu zingah, Kristian thalai pawl member zingah piangthar ni awm tak, khawvel mite zinga Krista zahpui leh si thalai member engzat nge awm ang le? Lal Isua ringtu kan nihna a taka pawh nun chhuahpui ngam lo thian tena Kei chu Krista atan ke ka pen dawn a ni tih a huaisen taka ke an pen lai pawh hmalam pana kal ve ngam lo. Thiantena an tiang apiang a um e a thle ve mai mai nun te hi neih a rem lo. Kei hi thiante hmel hreh deuh chi hi ka ni. Ka duh vak lo pawh hi kal rawh an tih hi chuan ka kal ve mai zel a, marawh chu mualpho hma chi ka ni ve thung a. Kan tlangval lai te pawn kan tleirawl chhuat tan kan tlangval chhoh thleng pawh hi thil thian te nen ti ho ila thil tha vak lo ti ila a mualpho ber ka ni ziah ang. Tin, chu bakah chuan Ka tel ve miah lo na pawh hian a ti nasa ber ka ni fo hi. Chuvang chuan ka fate bulah pawh hian kei hi ka tlangval lai pawh eng emaw hlek a mualpho zel chi, mina an sawi an sawi chi te ka ni a. Chuvang chuan nangni pawhin nun fimkhur hle ang che te ka ti thin. Ka tel ve miah lo hian zu te ka lo hmu em em si. Chutiang ang nun nei chu ka nia. Kan sawi tum a chu. Thianten an tih avanga tih ve zel nun hi a lo tha ber lo va. Dinna nghet neih tur a ni tha lo chu. Dinna nghet i nei tih kan sawi tum a. Hei ka han pian tha thin te chuan ka sawi fo ve thin a, ka testimony te pawh an awm chu. Ka thiante an tlu leh a, an zuinna ka zui thin. A chang chuan tuisik min suam min intir a min kual leh. A chang chuan theitui min lei a min intir thin. Insum chu a har ve ngar ngar khawp mai. Mahse Pathian zar ka su tlang ve in ka hria. A chang phei chuan thalai member tluk a awm loh hian Kohhran Krismas zaikhawm leh hian ka tel ve lawk lawk thin. Kei kha entawn tlak ber ka ni ka tihna lo ni. Chu ngaia nasa pawh an zin ang a, ka sawi tum a chu. Ho Lal Isua Krista tan hian i kal ang. Eng ang dinhmun pawh hian min chin sela, a he pa hi chu aw nei thei ila, eng pawh ka huam tih pawh khan rawn bem mah chu se maw? Lal Isua Krista a tel ve thei lo a nih chuan maw a theih loh kan ti ngam tur a ni dawn lo. Aw he nu hi chu aw en lo hi a van har tak kan han tih te pawh hian min han melh deuh pawh ni se la maw Krista a tel ve theih loh hi chuan a thei lo kan ti mai tur a ni dawn lo ti lo. Chutiang khawp chuan Lal Isua tanah hian Lalpa ropui nanah hian khawi hmunah pawh i al tawp mai ang u tih zan enah hian ka sawi dawn. A pahnihna chu chhungkaw chungchang hman zanah dawr pek pawh ka sawi. Hei hi chu sawi zel tur. Thalaite hi chhungkua ti nuamtu in ni. Thalai in fel a, chhungkua a hlim taka kein pen hi chuan maw nu leh pa te hian nuam kan ti. Mahse thalai biak ngam mang loh in chhungkurah kaihthawh ngam mang loh chutiang thalaiah chuan maw chhungkua hi a hahthlak em em zel. Mami in va kai tho rawh u, ka duh lo, a thinur zel tih tlangval maw? Mami hi a tho tawh em? Tho lo lo ram vung chu a a mang a thlak thin. Thalai te in hlim a inchhung khur ah taimak in chhe theih tawp in chhuah hian maw chhungkua hi nuam lutuk. Kan hre vek. Kan chhungkaw member mi sualin an hnuh hi chuan maw chhungkua hi kan tliak hnawk mai a. Tun kha chu kan nau pakhatin min tih ber a thin ur tih nen a hre lo a, damdawi hi ka ngei thei ka hau a. Damdawi ka ngei thei lo ang an ti chu keimah hi ka tliak vek e, thin ur a hau si kha e chutia lo kan ti zai dam em em hi. Kan chhungkua min tih buai dan kha erawh a ni a thin ur tih ngaihna hre lo khan min tih der deuh a ni. Mi awm ve ang kha chu ka sawi duh chu kan chhung kan inchhungkua hian Thalai te hi nuam ti ila, kan inchhungkhur hi ngainang ila, nu leh pa bulah, kan chhungte bulah hian i hlim ang. Kan nu leh kan pa, kan u leh nau te hi maw vin a tih hrep hrep tur pawh an ni lo. Nu leh pa vina hava i thing lutuk, i mawl lutuk ti thin hi engmah a awm. Eng mizia nen nge a hriat mai thei? Ka hriat pakhat chu a nu ka sawi fo thin a, a nu pawisa dil tlangval a ni. A nunah ka nei lo a tih pawh chuan a under pen nen lam hian a nu hmah hian a phih tha vek zel a ti kual. A nu kha zahin in thlir a deuh lo. A nu hmusit a ni. Nu leh pa hmusit te, nu leh pa tih duh dan te hi kan Bible hian a phal lo reng a ni. Chuvang chuan kan nu leh kan pa te hi mawl mah se la maw, kan ngaisang, kan zah, kan duhsak a ni tih hi lantir tur a ni. Kan awmna pakhata patling zet hriatsaih chuang chuan a pa chu a dam lo deuh a. Min a rawn pan anga a ring chhiam pian tih te a lak a, a bual a, perfume a kap a, a buatsaih reng mai. A pa kha a vawn ngai hlu tak lo. Tam tak te chu lo tawng ve chhuk thei ka ti mai. Keini nu leh pa te chu kan mawl lo. Phone te hi maw hei eng emaw tin awm leh pawh hi ka ti reng reng a fa te pawh hi ka thiam ve chuang lo. Phone tha phei mamawh lo a, engvang tak thiam tak tak lo hian pian dik reng kan fa te hi. Mahse engvang a mawl pawh in nu leh pa te hi an nei lo. Zah rawh, hmusit ngai suh. Mi zing a i biak danah phei chuan maw fimkhur ang che te kan ti duh nih chu. Chutiang chiah chuan inchhung an awm danah hian maw engkim mai inchhungah hian nu leh pa te awl kan tum chu a ni. Office a kan kal a, zirtirtute emaw kan nia ni lo eng emaw kan tih khan hah ang. Mahse nu leh pa pawh hian hah tho chu chu hriat tur. Inchhungah hian kan ti vek seng lo, nu leh pa midang pawn an ti tih hi hriat tur a ni. Mahse kan theih chen chenah chhungkuah nu leh pa awl tur a ni. I nu chawi mawi la, i pa chawi mawi la, zah ila. Chumi chu kan tan malsawmna a ni. Kan hmuh theih Pathian a ni. Chulai chu China hi pawimawh kha ti em? Chumi in a ken tel chu. Kan Pathian pawh chuan kan mite chu tlakchham an neih ngai loh nan hna tangkai taka thawk a inhmang turin fuih la an awm mai mai tur a ni lo tih hi kan Pathian chu a ni. Chuvang chuan thatchhiat a rem lo tih ka hriat tur. Mu reng mai. Phone en peih viau si. Mu chunga en reng zah rei tak tak thu dar khat dar hniah pawh la en reng zingah te chuan tho hlei thei si lo nih te kha a fel lo thei a. Chuvang chuan kan inchhungkhurin a mamawh hi thawh bawrh bawrh tur a ni. Thawh hreh neih loh tur a ni. Tlawmah chuan mission veng kan awm lai khan ka nau a lo zin a, tunah hian Kohhran upa a ni ve tawh a. Septic dang khat paih tur a awm a, i paih ang, a hlawk lutuk a ni a ti. Ani tlangval khan septic tank han paih kha chu a hreh, a hreh reng reng chu a hlawk lutuk a awm. Chung lai chuan septic tank phur khat an paih khan cheng sang ti teng keini chu hei kan inluahna tank nia chu vang chuan hei an duh zah zah min teng a hei tlaia kan paihna tur phur kan lo ai lawk vek a tichuan zan a mi mut reh dar 10 lam an tan a kan paih fai vek a tichuan kan nun pawnah Tuilum engkim kan inthlakna tur zawng zawng lo chawp a, kan inbual fai kan ti a. Tah chuan kan paihna te chuan kan inluhna te chuan cheng 1500 min pe a. Ka nau chuan, Eng kha, paih tur dang hi awm zel se tha thim a leh a ti. Ka sawi duhna chu Pro Pastor ni mai ila, Septic tank paih tur a awm kha chuan a hran pai hlawh an ni lo va, kan inluahna ten hi kan hman tur tho a ni. Chuvang chuan kan paih hreh tur a ni lo tih kha ka sawi tur maw chu eng hna pawh hi thawk ila a hlawm lo. Mahse, rilru a chak lo leh thatchhe chunga pei lo chunga thawi chuan eng hna pawh hi a thawm vek. Mi intaima taka thawh chuan a nuam zel. Kan inchhungkhurah inchhung chhuat maw a bel han tih fai eng emaw bak hi chu leh insuk leh eng emaw te phei chu tam tak hi chuan tih tur kan nei lo. Thente phei chuan awmpui kan nei a, insuk thleng sin engkim an ti a, tih tak tak tur kan nei lo. Mahse thatchhiat tur a ni. Kan tih theih tawk chu tih tur a ni. Chulai chu kan sawi kai tur a ni. Taksa thilah a tha lai zawk awl thei kan ni va. Chhungkuai hma kan sawh theih nan theih tawk chhiat tur a ni. Umm a dawt leh kai tawng hi a rei lo. A dawt leh ka sawi chu thalai te hi thianghlim tak lo kei pen se lo ti a, thianghlim tura kawp an ni a, chu nia chuan taksa leh nun pumpuiin Pathian hnena kan hlan hi thianghlim na tak chuan a ni. Chu nun thianghlim nei tur chuan thinlung thianghlim neih a tul. Thinlung thianghlim lo atangin sual a intan thin. Thalaite hi thianghlimna kawngah hi chuanin sawi tam chu ngai lo khawp mai ta hi. Kan nula ho hi chu sih lo a chhun tlak hi chu eng nia. Chutiang khawp chuan kan taksa hi chu kan vawm thianghlim tiraw. Inring te hi tui cheng cheng a hei. Engpa ber nge hi ka hre lo. A biak hian khawi ching em ka hna hian an khaw em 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 a nia. Chang phei hi chuan a kan hahchhiau a thin. Kan taksa hi chu kan ti fai a ni tih lo. A fai ber tur pawh a tha lai kan ni, kan fai tur a nia. Kan taksa lam chu sawi ngai lo. Kan fai sa vek a ni. Mahse, ringtu Kristian thalai pawn member ti thianghlim lo tu hi a fan tam teh lul tih lo. Kan inbih chuan a tul khawp mai. Chung te chu engtin nge ni tel a, rui thei thil te, zuk leh hmuam te, mipat hmeichhiat dan chi. Kuminah hian Dawrpui biakah hian. Tuak sawm ka inneitir tawh dawn a nia. Tuak ruk biak inhawng an nia, tuak li chu biak inhawng lo an nia. Zarkawt lama mi hi chu patling ṭheh ṭhawh tawh a nia, kha kha chu KTP member pawh an ni tawh lo a, sawi ngai lo an ngai tawh. Ṭhalai member biak inhawng lova innei. Ka sawi fo che, engatinge nau in lo pai ringawt te ka ti. An sawi hreh deuh a, min ruh ruh ṭhin. Min ti thianghlim lo thu hi van tam tur a ni. He lam thinlung a dik loh hi chuan maw? In ngaizawng ila maw? Kristian thalai pawl ngaihzawng neih dan tur tak hian ngaizawng ila maw? Sual a tel thei lo em? He lam thinlung a dik loh avang hian chu chuan inngaihzawnna karah pawh hian maw a dik lo ah min hruai thin. Chuvang chuan thinlung a thianghlim te chhan eng a thawl e, Pathian an la pe dawn si. Kan Pathian thin a ni. Inrihchian a ngai khawp mai. Lalpa tan i invawn thianghlim, Lalpa tan i inserh hi kan va hnawmawh teh lul ti rawh. Tun hma te chuan ka pa sawhtirh te chuan meizial ka zu a, kuhva ka ei a, umm nge ni, tuibur ni se khawi maw ka ti zel thei a. Tiang chuan nge ni nula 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 i tar ang ang te i te puar ṭun mai. Kan upa thingtlang kan upa te chuan nuam an ti lutuk mai. Marawh chu ṭha lo ve ka tia, sahdah hi kan paih phawt a, a ni ang ka ti hnem lutuk ka tia kan paih. A hnuah tuibur hi a ring che em mai a, kan han chhak te fai duh ka ken ang bawk ngei mai ka ti a, ka ti duh ta chiah lo. A hnuah meizial kan nghei leh a, Vairengte kan awm lai khan kuhva ka nghei leh a, Vairengte kha si vial ah te chuan kuhva ngei duh thin tih hi an ti mai a, Pastor tual kan rawih a khan kuhva zar a chhuah Chu a kan chhungte lo kal hian an hmin tawi chuan a khawi kan hawn teh leh hian a hawn thin. A tamna hmunah tak hian ngei ngai a ni. Kan thianpa zu ngei tih te chu a awm loh vanga ngei ni lovin a tamna hmunah hian tih loh tur a ni a ti a. Kan lo hi ram nei. Chuvang chuan ruihthei thil pawh hi a awmna hmun tih tur a tamna hmunah hian Kristian thalai pawl member chuan tih loh tur a ni. Zuk leh hmuam te pawh a ni tiro kan chet chhuak khawp mai zuk leh hmuam. I aman inzam nge tih ka tih bawm khat hi 50 sawm ten teh he aman a va tam ve. Bawm khatah 60 ta sela 50 man ni ta sela pakhat chenga nia khaw nawi mai zual chu tih kha chuan chenga milu pe tek tih zel ang a nih chu te ka ti sak thin. Sahdah te pawh maw tih a hetlai an hmuam a, chutah heng hi na fek tak chim an han ti a. Chutah khawiinah te an kal ila maw? Tlema changkang lo deuh phei chuan an en ten han la chhuak nual pawn han pil a ti hian an lir deuh tup a, mi dang tan hi chuan tin awm tawh thin a ni maw? A aia ten awm sawi tur ka la hriat mahse pulpit a sawi chi ni chiah lo a chu chu. Ka sawi tumna chu zuk leh kan taksa kan vawng thianghlim a, zuk leh hmuam ah te pawh hian kan vawng thianghlim zel ang chu mawle tih lo. Ti lo tam takin awm ang. Ti lo zel ula ti mek te pawhin chu lam chu pa sa. Ruih theih thil ngat zu leh ruih hlo ngawt te phei chunga Kristian thala pawn member hi chuan tih loh tur a ni. Kristian thalai pawn active tak zu lo in thin hi chu maw member ten an hre lutuk. Hmeichhia mipanna kawnga tlan hi chu maw an hre lutuk ringawt member te hian. Chuvang chuan hohmun thianghlim a ni. Lal Isua Krista vang hian kei hi chuan ka ti dawn lo ti ngam tur hian kei ve ni. Ka sawi fo thin a, kan ATP laia kan rawngbawlpui nula pakhat chu A nu leh pa chu thian zau an ni a, Piankhawm te hian beng tluk te va zu an in a ti khan eng nge ni chheih an chheih dan a ti khan an san ti tlat chutiang chu nupui turin an va bia a, a pa chuan. Mi dan a nia lo inru ve mai mai rawh a ti. Chu nula chuan maw ka duh lo, a rukin pasal ka nei duh lo ti hmiah. A nu leh pa eng a ni thiang zau, khuangte veng a khat te zu nen a chheih la mai mai thin fanu kha a ni ve a, mahni lawka mah thi leh nal a kawm kawm a ni. Biakin hawng lovin pasal ka nei duh lo. An inberem a biakin hawngin pasal ka ngaisang khawp mai chu chu. Kan nun hi Krista ah a ni vang hian tih a tawp nana ka hman tur chu ka duh chu hei a ni. Nichinah Philippi bung thum chang sawi ka chhiar. Kan eng nge khawvel kan awm chhung hian eng hi nge thalai ten kan duh ber? Hmeltha, zei, pa, hausa, ropuina a tam mai thei lo. Mahse Paula chu engtin nge tih kha ka duh chu kei Lenin tharin a sawi danah chuan Krista hriat te, a thawh lehna thil tih theihna chhan te, A tuar ang a tuar te, a thihna tawk pui te hi Philippi bung thung chang sawi Lenin tharin a tih dan a ni. Chuvang chuan zaninah hian keini Kristian thalai pawl member te hian kan duh chu khawvel ropuina te a kha kha chu Pathianin malsawmna min pe a, Pathian malsawm tlaka kan thawk a nih chuan kan nei ang a pawi lo. Mahse, chung zawng zawng aia nang leh kei kan duh tur chu Krista hriat te, a thaw lehna thil tih theihna chan te, a tuar ang a tuar te, a thihna tawngpui te hi ni se la, chu nun chuan nun thianghlim a neih tir a, chhungkaw tanah a tangkai tir a, khawi hmunah pawh a awm thin. Lalpan kan zah tan mal min sawm se.